Perfect World Episode 9 kan lo thlir hole do na nga le ti chuan si hava chuan lui atang chuan hualing gari le midang te chu achua pui ta a ral khata tang chuan mai chiao hian an lo thlir renga an hau tu nu hi ziaui ani si hava chuan hualing gari chu vaw ka ma chuan am tira herbol chuan a thil ti theina mangin unicorn chu alo tidam meka chu amuin si hava chuan hairball a power chu holing gari tidam nan ti in a mang ve ta a mase holing gari chu a har thei mai lava si hava chuan holing gari oma a ku ta ngata a power chu a mang ve ta a holing gari chu a ram hara si havan a oma a kut a lo da chu muin holing gari chuan a beng ta pop maya si hava chu ram huai ini hi tin a power mangin a bei le ta a ti chuan lungoi zan lo ve in anin chen ta a tuk singa chuan holing gari chu a chia lo in ron roin chu ti lai mun chu a chua san ta a holing gari chuan si hava chu angai tu ta riu maya an pania an hun mandan te chu angai tu le ta chu ti lai vek chuan si hava point holing gari chu ngai tu in ma se angai tu azui rai du talawa akal ta sela nakin dewa chuan si hava kongkal lai chu zewi le apol te chuan an lo bei ta a si hava point bei le tin a blue eagle power technique mang chuan a bei le ve ta a si hava chuan atuk zal veka zewi ne na chuan engwanga lo be ta mai nge an ni ti chu azot ta ziawi chuan ti na che kan tum lo ve ti skill kan han en sin ani kha khoilama nge ikal don ti in si hava chuan akal na lam tu te shilin ti chuan akal san ta nakina chuan si hava chuan ancestor dang in chu athleng ta lualum to lo hi ang hle maya si hava chuan mi patlai rol pakhat mi pan in an lau chei boi lai hi avamua he tleiro hian apu dam doi tur petura akal chu an lau ti buai ani si hava chuan an ni mi chi mom pani te chu an ron mu phak lo na atangin apo war mang hian nawak lovin avabei ta an ni chuan ram huai thil ti ani hi in lawin an tlan cheta chu thil thleng chu chawak pakhat hian alo thli reng mai hi alo ni a ti chuan thil thlen dan chu ama khoi tu silin ani chuan apu le afarnu te chu avasil vele ta anni hi siana klan te singami anni a an tu ria chu bo zuin si hava chu kha nge atum ta tlangwal lerol chuan apu chu damdoi apeta si hava chuan putar chu amuin apu nge ani ti ashria putar chuan si hava an mu chu abarakai lea si hava chuan anni hena chuan in hnen karon thleng to enga ma lungai to suang chu tu man anti buai ngai to lawang chu atia si hava pu chuan si hava hena chuan kum tam tak heta hian kanom to si ana chui shwai te hian min ti bua reng thina ni tin chu mai baka anni ho chuan ka chia lo tleirol ke hi an tan sak bokani atia chu thu a ria chuan si hava chuan engtin ma an ti to ngai lowang cheu tin apu chu anu le pa te chanchin azot ta apu chuan anu le pa te chu taigu mountain lama kalin idam doi tur nim dam doi ngai tu in an kalta ani atia si hava chuan chu tlang chu khoya nge om tin apu chuan chu tlang chu mun lom tak ani thu rilin kal velo turin atia si hava chuan apu le chu tleirol chu an khua cheng ve turin asom ta an khua mi te chu mi thatak tak ani thu le thataka an lo don son tu thu te asoi ta chuti lai tak chuan siana klan kan ti te an boss le a thui roi te chuan si hava chu tha tumin
an ron kalta a ti chuan anin bei ta ngala si hawa chuan misual boss thrui hruai te chu a power mang chuan a lo tu zal nga zunga chung ho a tu zal nu chuan misual boss chuan si hawa chu a power mang chuan aron bei ve ta a si hawa chu a lo indang thein chuti lai vek chuan misual boss farnu chu aron lang vele ta a si hawa chu aron bei vele ta bok ani misual te pani chuan an power mang chuan si hawa chu an ron bei ron ta a si hawa chuan a hne lo deuh tlat maya a thal ta huang maya misual boss farnu chuan a power dang mangin si hawa chu aron bei le ta chuti lai tak chuan si hawa pu chuan si hawa an bei na power chu a taksa manga lo dangin ama in pum pekin a lo dong song ta a si hawa pu chuan a thi pha ta ani chumi awang chuan si hawa chu a thin rim turu buru le maya misual te chuan an ron bei chun zom le ta zel boka mase si hawa chuan a lion beast power technique chu a mang ve ta ale chu misual una pani te chu tuk zalin anom chiang kher mai lion beast one stroke chu an tua lo han le ani anin bei zo nu chuan khat le rol kha si hawa chuan an kholam apan pui ta an khua an va thlen chuan an khua chu tu ti hriat lo ten an lo bei hi alo nia mitam takin hliam an tuar boka episode dot le kan lo ngai chang le ram don nia